Kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Kristian thalai pawl kumpuan thupui thenhnihna Pathian hnaih pawimawhna zanin hian kan zir ho leh dawn a. Kan Pathian hi Pathian engkim ti thei, amah zuitute chunga an thatna tura kawng engkim a thawk thin a nih zia te, A khawngaihna kan chan ve theih nana ringtuten kan tih mak maw chu amah hnaih a, amah zui a nih zia te hi zanin hian zir chhuak thei ila a lawmawm hle ang. Zaina kan thupui hi then liah then a ni a, hmasa berah chuan sual hnehna a ni. Ringtu te zingah sual hneh thei lo nun nei duh kan awm awm lo ve. Amaherawh chu keimahni chakna a sual hneh kan tum thin avangin kan hneh thei lo fo thin a, sualah kan tlu leh mai thin. Pathian hnaih nun neitu chu ral do turin a inbuatsaih a. Pathian ral thuam famkim Efesi bungruka kan hmuh anga inthuamin Pathian chakna rinchhanin sual a hneh thei thin a ni. Chu chuan tho leh nun nun thil ti thei min neihtir thin a. Lalte bua kan hmuh angin zawlnei Eliza dilna avanga Lalpa mei a rawn tlak thu leh Baal zawlneite nia an awm thu kan hmu. Chumi awmzia chu Pathian hnaih chuan sual hnehna piah lamah hmelmahte hnehna pawh a keng tel a ni. A pahnihnaah chuan khawngaih dawnna hnar a ni. Nu leh pa thuawi duh lo ai chuan nu leh pa thuawia An duhzawng ti thin te chuan duhsak leh khawngaih an hlawh zawk ngeiin a rinawm. Chutiang chiah chuan keini Lalisua zuitu te pawh hian Pathian khawngaih malsawm kan dawn theihna turin amah hnaih turin min sawm a ni. Lalisua'n a ke bula thu a a thu ngaithlatu Marin chan tha a thlang a ti a. Chu Lal Isua kam chhuak khawngaihna avang chuan Mari a lawm em em thu kan hmu. Chu Lal Isua khawngaih kam chhuak chuan Mari a ti lawm em em a nih kha. Kan khawlohna te thai bova a awm a, a khawngaih malsawmna kan chan ve theih nan Pathian khawngaih lal thut phah huai taka pan turin kan Lal Isua'n min sawm a ni. A dawt lehah chuan Pathian hnaih chu rah chhuah theihna a ni. John-a bung 15 chang 16 ah chuan ti hian kan hmu a, Nangnin mi thlang lo, keiman ka thlang zawk a che u, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a che u tih kan hmu. Tunlai khawvelah mahni induhtawtna leh midang ngaih pawimawh lohna nasa takin a hluar niin a lang a. Midang tana rah tum lem lo ringtu tam tak pawh kan awm ta niin a hriat a. Bible kan chhiar chuan Pathian ringtuten rah an chhuah thin thu kan hmu a. Keini Lal Isua zuitute pawh hi Pathianin rah chhuah turin min beisei a ni. Ringtute zingah rah chhuah tur chuan hruaitu emaw, thusawi thiam emaw, zai thiam emaw nih kher a tul nia hriatna lian tak kan nei thin. Saint Francis-a chuan ti hian a ti a, Englai pawhin Pathian thu chu hril rawh, a tul chuan thu hmangin hril rawh, a ti. He khawvela kan Lal Isua a len lai khan rah ei tur a hmuh loh avangin theipui kung a hauh thu kan hmu a. Chumi dawt chiah chuan theipui kung rah hun a nih loh zia pawh kan hmu a ni. Chumi awmzia chu kan phur hun hunah emaw, Hun bi neiin emaw rah chhuah tum tur kan ni lo va, engtik lai pawha rah tum tur kan nih zia a ti lang chiang hle a ni. A tawp berah chuan Pathian hnaih chu hlawhtlinna bul a ni. Hlawhtlinna hi enge ni kan tih chuan hlawhtlinna chuan lei malsawmna bakah rilru leh thlarau malsawmna a keng tel a. Chu hlawhtlinna tluantling min pe theitu chu kan Pathian chauh a nih avangin amah kan ṭih a, amah kan hnaih hi a pawimawh tak zet a ni. I hnate chu Lalpa kawl tir rawh, tichuan i ruahmanna chu tih ngeiin a awm ang tih kan hmu. Amah ringtute leh amah zuitute chu Pathianin malsawmna tam taka a vur tur thu kan Bible-in min hrilh a. Chronicles bu-ah chuan, A lama rilru dik tak putute chunga a chak zia ti lang turin Lalpa mit chu khawvel zawng zawng a leng ruai ruai thin a ni tih kan hmu a. Chu malsawmna chu kan chan ve theihna turin amah hnaih turin kan Pathian hian min sawm a ni. Missionary ropui David Livingstone-a nun dan hmututen Pathian An rin phah hial tih kan hmu a. Chutiang chiah chuan sual kan hneh theih nan te, khawngaihna leh malsawmna kan dawn theih nan leh midangten kan nunah ei tur an hmuh theih nan haw u Pathian i ṭih thar leh ang u. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.